Chibai vek ule, episode hmasa kha tlem kan en let leh lawk ang a, Master Li Jing kha mikhual pawimawh deuh mai lo nei nih kha. Chu mite chu Gurmuia leh Ji Chen-a niin, Ji Chen-a hi Emperor Zifa fapa a ni a, Gurmuia hi chu episode hmasa berah khan Emperor Zifa nen inbaiin khat atang khan kan hmelhriat daih tawh a ni. Rei tak chhung chu monster avangin an buai tawh a, chu khur chhunga hnathawktute nunna chu laksak thinin An taksa te chu a pawt darh nei nuai thin a, chu monster chanchin chu Master Li Jinga chuan U Ginga chu chhui turin a ti a, U Ginga pawh chuan a theihtawp a chhui hnuah chuan Master Li Jinga hnenah chuan rawn kalin chu monster chanchin chu a rawn hrilh a nih kha. Chu monster chanchin chuan Guimuia beng chu verh hlein U Ginga hnenah chuan a chiang zawk a sawi tur chuan a rawn ti a, U Ginga chuan tun hnai te atang khan Sailho an bo thin thu leh an taksa te chu darh nei nuaia an hmuh thin thu chu a rawn sawi. Chu monster chu ramsa hlauhawm tak leh ṭihbaiawm tak a ni an rin thu leh mit a hmutute sawi dan chuan chu ramsa chuan mit sen lian tak hi neiin a taksa te chu sava hmul ang hian a khat vek bawk. Chu mai la ni lo, a ka atang chuan mei a alh phu chhuak theiin ha hriam tak leh sei tak a nei bawk thu chu rawn hrilh bawk a ni. A sin chu rawn inthlak a, ghost pathum hi van atang hian rawn thlawk thlain heti hian rawn kal chhan hi vanzawl neinu chuan a inpirh zir sau aia hlauhawm. Ghost te rorelna zawng zawng ti tawptu tura rawn pian dawn thu chu sawiin, chu thil avang chuan khawvelah chuan rawn kal a ni. Khawvel hmun hrang hrang dap chhuak tur chuan a inthen darh ta a. U Giang te pawn kum tam tak chhunga an lo buaipui tawh. An tlan chuan tur khur pawh chuan lai zo fel ve thei ta a. A thiante pahnih chhuak tur chu mang thain, ani erawh chu la chhuak ve dawn rih lo a ni. A chhuah ve nghal mai chuan awlsam takin an man nghal mai dawn a. Chumi avang chuan a thiante chu chhuah hmasat tir a ni. Salte hi tun tih monster kha a rawn lang leh a. Ji Chen-a chuan man tumin a va bei a, mahse chutiang maia awlsam taka man theih mai chu lo ni bik lo. Chu monster chu che rang em emin an man thei lo a ni. U Ginga thiante pawh kha lo tlan chhuak thei tawhin ramhnuaiah chuan lo kal mek a, mahse chutih lai tak chuan ghost pakhat hi rawn langin Baika hi chuan danglamna reu a nei a hriat avang chuan van lamah chuan hruai a tum a, mahse Baikai leh a thiante chu lo tlan chhiahin Chuti an tlanchhiat lai chuan hriat ngai lo mi pahnih hi rawn langin Baikai leh a thiante hnenah chuan tlanchhe zel tur chuan rawn ti a. Chuti lai mek chuan Li Jinga fapa Neza pawh chu ramhnuaiah chuan lo chhuakin Salte ei tun tih monster thangah chuan lo awk a. Hruiah chuan letling zawnga inkhai kangin a hmaah chuan Salte ei tun tih monster chu a rawn ding a. U Ginga chu lo ni rengin U Ginga chuan Neza chu a vaw pawp pawp a. Salte tih duh dah thin em avang chuan a haw hle a ni. A thinrim em avang chuan thah hial chu a tum a. Mahse Neza chuan min that lo hram rawh rawn tiin ama chanchin leh a pa chanchin chu ti hian a rawn sawi a. Ka pa chuan Ghost te pawh a sawi avangin tih hlum mai tur a ni a. Mahse ka pa chuan Ghost te bulah chuan lungalh thei khurah chuan taima tak leh rinawm taka thawh tur thu leh ka chhuahsan ngai lo vang a tih avang chauhin a nunna chu an zuahsak a ni. Neza chuan chulai hmun chu hrehawm a ti em em a, a nun rawng vang leh sual vang em em pawh ni lovin Salte chu a khawhar em avangin a sawi sat thin tu chu a rawn sawi a. U Ginga pawh chuan lo khawngaih vel hleiin a nunna chu zuah sak a tum ta a. Mahse ka hriat duh te tha tak leh dawt tel miah lova min hrilh a ngai ang a ti a. Empire Zifa fapa Ji Chen chuan eng nge rawn tih dawn tiin a zawt a. Empire Zifa fapa Ji Chen chuan ka pa hnen atangin Ji training a lak duh avanga a rawn kal thu chu sawiin Ghost Gurmuia ve thung hi chu ka pa in chu training a pek theih nana nawr luitu tura rawn kal ve mai chauh a nih thu chu a rawn sawi a. Neza chuan ti hian rawn sawi leh in Ji training chuan mihring te chu ghost tluk hiala siam thei tur chu rawn sawi in mahse thiam a har em em a, an talented piah lamah mind vision an neih tel a ngaih thu chu a rawn sawi bawk a ni. U Ginga pawh chuan a hriat duh te hriat tawh avangin a phuarna pawh chu phelh sak lem lovin a kalsan ta a, a chhuah mai a nih chuan a thil tih tur te la ti zo si lova a pa hnenah chuan lo va kalin a thil tih tum zawng zawng chu lo va hrilh mai a hlau a ni. Chutih rual chuan hei episode pawh hi tawp leh ta a ni. Episode ten atang chuan sawi deuha rawn tih ka tum tawh dawn nia. Episode hmasa kan hmu ang khan U Ginga leh thiante chuan tlanchhuah dan tur ro an rel mek a nih kha. Mahse chulai hmun atanga tlanchhuah tum chu thil harsa tak a ni dawn a. He hmun atanga tlanchhuah tum dam chhuak tum mah hi an la awm lo avangin an fimkhur a ngai hle. Hman chhuan ni lo nan blastone tam tak chu an laihchhuah ngai bawk. Lei hnuaia hnathawktute chuan lei hnuaia lungvang tak blastone chu laichhuak thinin Helai hmuna an hotu ber hi Master Li Jinga niin hnathawktute chu a rawn tlawh ve zeuh zeuh thin a, mahse ni pawhin a duh ber chu Blastone tam tak chu lei chhuah niin chutichuan Ghost te lakah chuan a tlatlum ve thei dawn a ni. Chulai hmunah chuan ralthuam keng sipai tlem teh chauh awmin salte chuan buaina siam chhuak ta se la, chulai hmuna sipaite chuan an hneh dawn loh avangin Master Li Jinga chuan buaina tam taka a inveng theih nan salte zingah chuan hotute chu ruat ve bawkin hei hian buaina chhuak tur lakah a pawh pui hle bawk a ni. Master Li Jinga chuan Salte hnenah chuan Rim tak leh taima taka in thawk a nih chuan lawmman tha taka pek tur thu chu sawi bawk a ni. He naupang hmelchhe zet hi Master Li Jinga fapa niin salte chu ti duh dah thin em em a, chulai hmuna sal awm te chu a ti duh dahin a sawi sa thin bawk a ni. U Ginga chuan chulai hmunah chuan sipai ralthuam keng tlem te chen awm tih chu hria in chung sipai te chuan chulai hmuna sal tlan chhuak tur te chu an veng bawk a ni. Hmun hrang hrangah chuan an awm a, chuvangin gate atanga tlan chhuah chu thil tih chi a ni lova, an tlan chhuah theihna tur kawng awm chhun chu lei hnuaia kaw hreuh chiah chu a ni. Chulai hmunah chuan sal tam tak an awm a, chung sal zawng zawng chu tlan chhuah pui vek thei dawn lo. Mahsela, a thei ang ang chu hruai tumin a thiante hnenah chuan tlan chhuahna tur khur chu tlem a tih len deuh a va rawt a, mahse vanduai thlak takin anmahni lo enthla ve reng tu. Mahse vanduathlak takin anmahni lo en thla ve reng tu an hotupa chuan thil tih tum chu hriat phahin U Kinga chu keng keng lai chuan rawn vawp pawp pawpin Master Li Jinga hnenah ka thlen ngei ang tiin kal chu tum a. Mahse U Kinga chuan an hotupa hnenah chuan min ngaitam hram rawh. Master Li Jinga hnenah i sawi nih chuan min zuah hauh lovang, nang pawh hotu ni mah la sal ve tho i ni a, i chhungte pawh rei tak chhung chu i hmu tawh bik lo anga kan tlanchhuah tumnaah hian i rawn tel ve a nih chuan I chhungte pawh hmuh theihna chance i nei mai thei sin rawn tiin mahse an hotupa chuan chu a rawn sawmna chu pawm lo tih hriat tak hian a rawn nui a. Pawn lama awm ai chuan hei khur chunga ka dinhmun hi ka thlang zawk a ni. Pawn lamah chuan awm ila lo enkawltu mai mai chauh ka ni dawn si a rawn tiin Master Li Jinga hnenah chuan ka la tum ta a. U Ginga chuan duhthlang tur dang nei lovin an hotupa chu hnung lampang tang chuan rawn bei thutin mahse naupang mai la nia vangin a hneh lo deuh hlek a. Putar pakhatin a kuta chhinchhiahna a siamsak kha rawn engin chu thil avang chuan chakna rawn nei tharin an hotupa pawh chu a that thei ta a ni. Chulai hmuna insualai lo thlir ve rengtu a thiante chuan mak an lo ti hle a. U Genga erawh chuan a chakna chu a kuta chhinchhiahna avang a ni tih chu hriain mahse chutih lai tak chuan vengtute chu rawn kalin an hotupa thi a lo let reng an hmuh chuan Master Li Jinga hnenah chuan hruai a ni ta a ni. Sipaite chuan Master Li Jinga hnenah chuan U Ginga tha nih thu an sawi chuan Master Li Jinga chuan ui chu atan pe turin a ti a. U Ginga chuan salte chu a fate anga en vek thin thu a sawi kha rawn sawi chhuakin tichuan Master Li Jinga chu dawr hrilhin nangmah ka tih lawm theih nan che chhun leh zan pawh sawi lovin rim tak leh taima takin bus loan chu ka zawng a. Mahse kan hotupa khan i laka ka tlak tlum chu hlauvin thah tumin min rawn bai ta a, chumi avang chuan keimah inveng nan ka that ta a ni tiin Chutih lai chuan Master Li Chinga fapa hmelchhe zet mai chu rawn lutin, He naupang hming hi Neza a ni. A pa hnenah chuan U Ging leh a thiante chu a intihhlim nan chuan a dil a. A pa pawh chuan lo phalsak ve maiin, mahse amah pawh chuan U Ging leh a thiante chu hrem ve tho chu duhin Barbarian te hnen atanga a thil dawng bik chu engtiang chi a chak nge tih chu hriat duh avangin U Ging leh a thiante chu beithir tum thu chu a rawn sawi a. In dam emaw in thi emaw in thil tihsual chu ngaihdam in ni ang a rawn ti a. A inbeihna tur tuah zualah chuan hruai an ni ta a, chu inbeih lai en tur chuan.